voina chuan the way short movie kanen chun som lenga episode masa khan pui thim le naute suan se ka puina mangin longa sot katan kal thule amana thi pha thu kan thli ho towa zewi thinlung chu alo khoin suan se ngain pek na chu ti thon lo nge atumani tui control zo thei ma suan se nga thia wang khan tui cho phone na sa hleya chu tianga omreng chuan an long chu chiat vat u chinga chuan a ring ani ma se pui thiam chuan an la ho vek tala wangin boina thamani lo thu lo seya ma se voi le khata I huwa khan bailanga be thuta chu thil chu ati changna a rei to thu sein bailanga chu longa tanga thlok thla ma se khoya alain chelman khamani I huwa chuan zewi chu manin tuya chuan thlak puya thil theng chuan midang ho po chu thong hle ni pui thiam chuan a ozu chu va zoi va turin atia a ozu chuan ngatinge ama khera lo zo tani pui thiam chuan dragon ania wangin tuya I huwa chu chak ber don wang ani thua se ani awa chuan in ti thei takin thil mangan thla ka chuan ama anin nga zel thua soya tuya chuan zuang thlain I huwa te kalna lama chuan atleng phei ve ta ni bailanga po chuan zewi a mu phak lowa awom tur chu ngai tuin vason ve tumin hrui chu thla wolf demon ania wang le tui hlewa chak vak lo wangin a thlen te chuan an lo ngai tu hle ni thil thenga wang chuan pui thiam le nau te chu an ham hai to hleya ma se an longa chuan an in chel nget photani atopa tanela tang chuan an long chu aron tleng chuaka tui kho thla an tlak na lama pui thiam le baje chu ni kho halloween an nom bok pui thiam chu aron har le wata ma se baje chu la har lowin u konga chuan ti har tumina be mekani baje chu atui hak wang ni lowin amu thil wang ti u konga chuan a kha chuaka thinrum takina beng har ta ni pui thiam chuan an din hun chu a that lo thu soin zewi tel lo chuan an sin kong chuan zia nei lo thua soya I huwa chuan zewi chu engtin nge tiang tia baje le u konga chu an lo in hnialani I huwa chuan atina lo tur thu pui thiam chuan a soya amingai nat te chu ama tan chawa da adu wang ani thua soya ni pui thiam chuan map chu enin Black River buloka anom towa Black River le lam chu khovel pang le lam anti Eternal Fire dan tum na mun khani toni an chu dana tang chuan I huwa le bailanga te chu anom na hlalowa chulai ram hnoi vela tho chuan anom man ring ani I huwa chuan zewi ni kho khelawa chu alo da thla a zewi chu abula chaw om to wangin I huwa chu hlim to hle ni ma se chu ti lai chuan ama dark solom chu aron chak thuta a chakna po chu aron pung sat bok Jailord na thoka lo nia I huwa chu ron thlemin zewi chu ron pek phot chuan asung to ngai lo khopa chaka asiam tur thua ron se ni ma se I huwa chuan zewi na ngai tu em lai te kha kha chuaka Jailord som na chu hnialin zewi chu ama tan chau om se adoni a thlem na hnol the wangin Jailord po chuan makati hleya I huwa chuan zewi ni kho khelawa chu lo thlirin tu kutama pek to lo tur thua so ani chuti lai chuan lungsi pai te kha zewi ipte a lo goma I huwa na ma chawa zewi ne tum chu pom theilowin a be sui ngala ma se I huwa chuan ol sam takin a lo beng son ani ma se lungsi pai te chu mi pakhat hian a lo donga awo chu khalo niin I huwa chu zewi a khoi bo chana zota ama chawa e tum wanga ni ama zota ni ma se I huwa chuan zewi chu aven him tlat tur thua soya khovel pang lelama akal don ani pon ama chau chuan aven tur thua soya ni athu se wang chuan awo chu nuin tiger demon in mi ei ngai tu lawa mangai na thluk lo wanga chutiang thila ti ta chu anwe za hleya insul kher ngai lowin zewi chu ron pe mai turin atiani ma se I huwa chuan tuna tak chuan awo chu abe thamani lo thua soya lungsi pai te po chuan I huwa chu adang lam to thu le ama ya chak fe to jok thu ron soya I huwa chuan awo chu abe zui ngal bok awo chuan a hne lo hleya ma se be dong mai lowin apuar la khomin a be phei ve le ya
mà xe y hua chuan lo bumin ol sam takin a khoi fu le the ani awa chu thingbula na takin a vain so le a chak lo na chu pom thei lo in akut le lama chana wang chawa che tha thei lo ani thua soya mà xe y hua chuan awa chuan chuan lama zon reng thin thua soya engtika ma awa chuan a hnelo tur thu soin ain hera awa chu tha tum lem lowa a chan chu chuan zewi chu atilung ngai don tia khriat wang ani lungsi pai chuan i hua chu dan alo tum ve le a ma se ol sam takina ron rap thu the ani i hua chuan zewi chu vapomin ron ti boi to lo turin awa chu tia ale pe ka chuan ol sam taka akal tir to lo tur thua soi bok lungsi pai te chuan thinrem takin engwangin nge zewi te chu akal tir mai thei azota awa chu a thei top chu turin a fui le ni mà xe áo chuan lo ningin lung si pai po chuan engma ti thei big lo thua lo soya lung si pai chuan engma omzia nei don lo ma se a thei to pa chua big thua lo soi ve thung a thu soi chuan áo chu pui thiam thu soi kha a hret chu tira le chu min a thi sen tam tak a ron bua a thi sen rem chuan pangang dimon ho kha ron koin áo chu e an ron tum hala lung si pai te chuan a thei to pin lo be ve ma se omzian nei lo ani i hua le zewi kha ron lang le in i hua khan man mo takin a lo tlan chet pui meka ma se zewi taksa tang chuan eternal fire eng mak tak hi ron chuakin van sang takain kap chawa chu thil chu ai en ema wangin chulai vela om mountain demon te chuan an pan nga la u ko nga lo jong mek tu zewmei po chuan lo mu ve in u ko nga omna ni nge ya ringa i hua zui ve tu bailanga po khan lo muin man mo takin a pan ve ngal pok pui thiam le nau te po chuan lo mu ve in man mo takin an pan ve a ma se pui thiam chuan a ke ati ula wangin u ko nga chu lo vakal ma sa turin na tia midang chuan muang changa an ron zoi tur thua so ani u ko nga chuan in ring tok takin eng omna lam chu pan ve ngal pok u ko nga chuan tlang mak tak hiawa thlenga zewi omna chu a hla to loin a hriani tuemo hian hunglama tang an ron be thuta ma se u ko nga chu lo in veng manin be chun zam tumin awa zuan phei ngala ma se ron be tu chu zeumei ani ti hriat chuan a to ble thuta zeumei chuan lungoi lo mel takin a to pa chuan do soi mang chu a mu tak thua se ani hun kal to lo lang le in zeumei in thileng taka mu khan lim takin vapan nga la tuma mase putar pakhat mountain demon ten an hi vamuin ama chuan a ron tluwa tranpuina ron dilani zeumei chuan mountain demon te chu alo be nga la anuloka antlan cheta vekani mase zeumei chuan aputar chan himpo chu a ring chuang lawa chutiang demon tamna ram hnuaya ama chawa ron kalwangani putar chuan a khongai na ngenin khwalzinani thua soya zeumei chu fakderin nula meltha fele chaktakani thua soyani zeumei po chuan mi thatakani ring ve maya aral thuam chu ala thata ni putar chuan a lom thu soinan thilapek tur thua soya abeka tang chuan magic thil pakati ron la chuakin chu thil chu moi taka lan reng theina ani thua soyani mase zeumei chuan engatan vak lo ngai loin kal chun som le tuma mase putar chuan ron outing le in thil dang po ala nei thua soya putar chuan magic thei pakati muin chu thei ei tu chuan ami mangai tak anei tur thua soyani zeumei chuan u konga chu kha chuakin pasala nei adu ema wang chuan thei chu wala anu reilu tuklawa zeumei chuan ngak thei to loin thei chu eya chuti lai chuan putar khan nui chungin a thei ei lai chu alo thlir reng ani pui thiam le anau te ron lang ve le in putar pakhat demon ten an chu an mu ve le a ujinga chuan an pui duang em an master chu zon bok ma se pui thiam chuan an mani boina an ngai tu ma sak phata ngai thua soya ka le men tum lai chuan putar chuan an puina ron nge na khwalsin pa ngai mai mai ani thu le a thi chuan an pui fanau ten
ei turan nei don lo thua soya pui thiam chuan va pui turin ba chia chu khilta ni ba chia chuan osam takin a va hne theya apui man putar chu dil ngal bok ma se pui thiam chuan duam lutuk lo turin a ron tia ma se putar chuan thil ron pek tum thawin magic pa chikhat hi a ron la chuaka ma se pui thiam chuan voile khata putar chu na takin a hnek thuta thingkung va deng dotin ba chia chuan putar kuta thla ka wang chuan makalo ti hle ni ma se pui thiam chuan putar pa ron lak chuakha uluk taka en turina tia anu loka pa chu atui gal ngalani voile khata putar chuan ani na diktak aron tilanga South Heaven leking khalo ni in athinarim hle ni dragon putarina tan tir hnuwa alola dama wangin pui thiam po chuan makati ve hleya South King chuan ol sam taka tha thei ani lo thu soin engtin nge an siam danglam chunga a hret chu tho thei pui thiam chu zota pui thiam chuan a mel chet em wangani thu lo soin tun tum chu South King chu ankal tir mai to lo tur tho soya chu thu chuan South King chu ti thinrim zualin an vaya thavek zok tur tho soyani pui thiam chuan bajia chu chema sa turin a khila ava beizui ngal bok bajia chuan South King chu dragon putarin vura tan tir hnu khan achak lo sot tir kha theya maserin lo na lama tang South King chuan aron beile thuta uchinga khana lo veng man khamani uchinga chu alem vai vuta siam mai lo nia South King in a beilai chuan pui thiam khana ron hnek le thutani achak lo zo ka alana wangin South King chu alungoi lo hleya pui thiam chuan dragon putarin a be hnu khan South King power chu achak lo vek thua soya an pathum an be ron phei chuan an hne ngei tur thua soya ni South King chu lo nuin demon thinrim tak u kong hne na atir thua soya pui thiam le anaute po chu thong hle ni ziamei kha ron lang ve le in u kong a chunga chuan alungoi lo hleya eternal fire an nei hnuwa aron kirle tur thua soi la in ron let le tian nei lo wangani mase u kong a chuan angai na lo khelo hleya chu thu chu ziamei beng dainan u chinga in siam danglamin a soyani wangani ziamei chuan a thu soi to haidera nga in u kong a chu abe chun som zela u kong a chuan in veng pa zelin pathian ten an tha thu le aron let le deu chau thu soyani ain ven na lama u kong a chuan ziamei chu a hliam pala ziamei chuan a tin zui ngal bok mase u kong a chuan ziamei a chuan thil dik lawa om ti khria ran nung maktak ziamei benga alud laya hmuani chu thil chuan ziamei ngai tuna chu ti buain u kong a chu huwa chunzom zel turin atia ziamei chu chi a in lo beilet ve kham atumani mase chu ran nung power chu achak ema wangin ziamei ngai tuna chu a hne chak hleya u kong a nawa pui thei ma chuan ziamei chu thinrim nai na khata ataksa chu au nau pa buffalo demon khana ron lu le ta ni thinrim takin u kong a chu beizoya u kong a chuan bi khagalo tum ve bok mase ran nung chuan a control tlat to wangin buffalo chuan a thinrim na control zo to lowa u kong a chu na taka petin tlangka nga atla trepani buffalo king chuan thinrim takin anawa fiam kual mai wang chuan atha ngei tur thua soya episode 39 chu top ta ni